Ole voin hi November ni somni pakhat sang ni somni panga ni ya mipui awo hilo ngai thaleangu Indo pui panhina intan don khan Indian National Congress chunga India hi British lama nge exist pol German le Japan lama kan tranang ti thuwa in nial nan na sata ka chuaka ato pa nampa Ugandia kuta da in a thlan lama kan tangve kang an dita a Ugandia chuan ram huai pahnih ro rawa ka khriat chian zawk British ka thlangia tia ti chuan India chu tangrual pol British lama tangin independent samhuta ni Mizoram political party Congress MNF ZPM shwai tu te pathian thu soi pe theu theu sarkar tha siam tura inzo thin theu theu le dot soi poisa lo theu theu zinga eiruk na laka fi limber pulal domale ashwai ZPM party hi anla thaberin anlarin tlak berzet ti hi hoi takin ka soinga mani ke eng party ma tilna nei lo le Mizoram sarkara cheng khatma donbe sei lo hian bai moya to chong Mizoram ta na karwal o na le kamha thlir hi han soita ila kan Mizo zia ni phung le kan Christian na nen tua in me ram hruai tu tha le rinom in thlan don po a campaign than ngai lo kan na tho hi thirula in du le min thlangula tha in ti lo le min thlang lo ro tingam sarkar hi kan la nei nge ka be seitlat mani malak na zor ngam lo ringot hlir hi chu kan nei reng karing hau lo RK sanga pu editor chibaile dampabial by election kan nei zota ka khan BJP official candidate khan zeril tak nein MNF candidate lama aril ru a pezo kan ni mai lawang mo BJP candidate khan atan tlinna vote mu har satur ji amu phak vekin nari noma ZPM ani laya anek chwa thei tak tak lo u vanal sailova MLA atlinai chuan tin atopa last minute antia MNF official candidate lam ahoita ni berin ka hreta BJP official candidate hian tran hanla tak tak ta se zo khwale minority lama heti emema vote mutlem tur ani big lovin ka hria Central Minister le Kanchenom State Minister Temevin thei topan chuapuya sumle pai point anvur venwal boginarinom ma se result a chuak ta jenga heti emema vote a mutlem tamai hi chu BJP official candidate hian kintumna nei lova poisa sen vak inom zia anei don lo ti hria in khintla ka tumber u vanlal sailova MLA ta na thlantlin ani ai chuan tin last minute MNF official candidate lam ahoita ni berina langta enge in ngai vedan le Zoram lover pu editor amak thei ngei mai kan Zoram Mipui te mem hi chu o rorel na tha kan du ti ve si ZPM ta na thok tha in tia ang dur reng mai te in party in so ngedro u in unity ngai sagro u lo ti hluak reng mai ho te hi karin dan chuan an duang hian sarkar in han ti chia sela chuan kha mo an dang lambik lovang ka ti reng kha an ti le dai om sia ke chuan ZPM mi le sa te vuipui dur hi sihal putar politics game ang ka ti riau mai ke chuan e pu editor kan sarkar na tho dan ka thlir wang hian he tiang ba ka mi le sa so nge na tha hi ka hrel hol lo ani Zoram Mipui te u politics tham hang hian kan ram kan nam hi siam thangu politics manga ezon tumna hi inhol zelangu tin Zoram Mipui awo mang hian ka soma cheu kolasipa Zoram Mipui awo damring ro se pu editor khonge voi khachu kan baw vele lok teango ZPM hian department ranga na thokin ramtan ro hlu na an thokna sa hle maya soivek sen po ni lawang heng zong zinga hian party na tho tilang sar zual ber tur te hi ngai poi mo ma sak thei ni se thangotang chung te chu pakhan na kong thasiam kong bui le ling road panhina electric niang hnar pathumna tui niang hnar palina khotina unity changlon mipui mimirin min fak theina le
sarkar chakle chaklona te na ber chu kongtha electric niang hnar le tui niang hnar taka kanom hiani mipui te na tanga sarkar thania min ngai na lang thei ma saber chu heng number pakhat pahnih le pathum te hi an ni tin politics grassroots level training kan ngai poimawng bokin kan grassroots ber chu khotina unit te hi an ni ti hriat a poimaw khom mai unit te ngai poimaw lova kan namnul mai mai ni chuan renine anghong ana thei ti hriat rana tha khom mai unit te hi kan vote bank ber an ni ti hria a so nge so thale bok tin mani party wa karteriu ru tinwal lo tura du sangna lan tir po poi lo viawang then khat party a akula taya lo tangin athima war thulova party ta na mani hun hlutak lo pe ve thin ten engma hlok na chu soilo mani sum lo seng ve jok te tan chuan ril ru an hol pha ve thei ti hriat te po poi mo khom mai chu wangin kalphung ngai ngor lo dewa kalphung ti dang lam ve deuh te po that mel khom mai chu ti rualin chak viawanga in ngai lai hian an hiam ve duai thei ti hriata tran lo sau turin du sangna ka hla ne a to bera chuan ZPM hi media a chak tok lo deuh emo chu ti thei ania media hian tran la hle sia tha khopang don vela mol pui pa pu editor le Zoram Mipui awo lo ngai na tu zong te chibai thami ve kule ole political party tin te tan le abik takin ZPM party tan soidu ka nei ve tan mai kanram hi party shan te hian ram hmangai na thinlung tak puchungin ram hruai hna hi han thok teu tin ZPM party hian kalphung thar Mipui sarkar ti ri ngot hi in kaldan ani zel chuan in hiam rai mai don ani ti hi hre ve teu sarkar nalaka Mipui sarkar ti wanga manimi le sa te in kalkan zel hi in ti fulawang in kan sakpo in a foundation a nge lo chuan adang tinghen ma ila lir nging leimina him chuang lawang chutiang chia chuan in foundation hi tu tenge an ni hi hre ve teu zoram kalsiam hi in ti thadon ani chuan he hi hre tham teu bai bl khiang te pa advisor to chief minister tbc lalven chunga ban na chan dik tak nia hriat chu zoramnews.com aizol kan balai thodon dan chuan restricted tender kan ti velowang ti tu te ni sia awarna sa berber tu ZPM kan ni le si healthcare hi private hospital a bil thelo awangin mire theitan har sana lian takani mek ZPM kan tlanhiam na sa MMA MLA in thlanma a kan in zorna angin mipuin min mulo hetiang reng chuan sangni somni pariata kan tladon nalian zong chief minister in assembeka noi ja ai tam restricted tender do bekania minister te an department na sema an thulo chief minister bekani puti bc alom lova ZPM siam thata du niom takani bai aizo weispa pu editor Zoram Mipui awo chibaile Zoram Mipui awo lo ngai thlachin tu te zong po chibai ka han buk beka cheu tun chuma ka thuron sei tur hi khonga in ngun taka min lo ngai thak saka ka thu ziak chungchanga in ngai dan dik tak comment lama in ron tar lan ka bei sei boke ole kan thu puya tan chuan Zoram in corruption do tu tur ani muma lo ti ani don ani a thu pui in chiara tang mai po hian ACB anti corruption bureau te lok ayukta kan ti mai te ba ka CBI te kan nei ani lom ni anni verin an do zo lo chuan mimal thahnem ngai satlia tan do hne chi o zo ni hleinem kan tiril ru ni mai thei heng kan tar lan tak te khian mi corrupt tur ven lam ai ma in report a lo luwa corruption am le om lo chui chua alom nge ani ti fin fia ni nuwa code ro rel na nu lu kha an nakal mang chu ni na lang engpo ni se heng kan tar lan tak te hi anti corruption measure India ramin central state a kan man la berber te chuan ni a heng te hian thil dik lo tam tak chui chuakin an lo ting mit to thin ani ma se kan ti tiang kan zoram politician senior te jinga hian an thil nei le hausangna anin kham ne na in phu lo tak hi kan kol fur hian alanga magdeu mai chu heng ram hruai tu hausaton to ten zel bang anzut ve thei reng lo mai hiani
case chu an han nei ve thin tak na a an lo ei ru reng lo le thin hi amak thin hle ani tun ma an soi pho thin thu pakhat justice in India is a scarce commodity ro rel dik chu India rama chuan bungrawang takang ani an lo ti thin kha Zorama hian an la thleng dik zel ani mai lo mo o ti tur ani thu boy nei te point an han tin nek neka reilo te a an ron uang ho le thei viau zel ani hi kan hria thei china Congress sarkar la ya an MLA pakhat MLA fan man dan fel hnel deuh hleka wanga zan hni khate molut ve zok khat chu awmin ka hria khala kha an party khan an lo choi mo emoni ha thlakin hemi hnu dewa MNF sarkar la in case lian taka ronom le a chu po chu una pa te paisa kol alo nereng chu lo ni in achang hi chuan mi fel takte hi thiam lo an han chantir teu ve thiak thin khopa ti chuan sky work bo dai alo ri le hluaya party pahnih te CBI chuitira an in chau ta deuh than khan ka hria an por ve viau mai le nga ti chuan in chau ton te sarkar kan vui liama sarkar thar hnuaya CBI general consent te thlap to hnuwa po sky work thu boi chu theme ang mai na rele ta veng mai nia chu ta le politician senior Donald Trump ang hong len na rama aril runalu tok ain tho sa tatlat mai ka kun nge hian cheng noi za ti thu chuan Zoram madeng chuak le ta chui chian ani hnuwa mak lo tak mai chu tiang o zong alum tak le lo ni omani tin chimlama senior politician pakhat chuan state assembly a meu case ani a hriat velo thu a soimo mai te kha kan Zoram context a hi chuan ain me zole ling deuh tlat to ani hi ole tu na hi chuan corruption han do tak tur hi kan Zoram hina wanta shosha prism kan ti te an tui ral zo to si prism ho to bala party ral lek to fi sa keima ang maya chip ruak lelin ata khotlai tamai mai ta si kan lo be sei thin Mizoram first ho tu pa ber lain Congress first min ti san ta dai box hi nen purwata sai lo le zet ke bai karala restricted tender le department works ti vela hian an du tok ni berin alang box hi puman zolala corruption kairol na ber kan ni thule politician te anian an vek thu te hi ani ta deuh mai si kan minister le MLA te la ka iru velawang ti bak an pial tak thei si lo khotina hian ka iru velawang ti ya voi khat pola cham ve mi lo ma se iru du mi lo zatel anom reng eruk tur nei lo po an tam mai Zoram hian mi iru tur dang tlang ngam hruai tu kan mo jok dai ti kan hria em kan ram hruai tu thar te ngei po hian corruption hi om lo se chu an ti ngei chuan alang ama ero chu mi corrupt te ti mual phoemo dan ro rel na ma a nulu ero an ti donin alang lo voina chuan piwan ram chuangi le tu te mo an kho ham thatna tur bik chungchanga kot lama PIL manga hanzol ko zau du mitlem te ti lo chu Zoram hian corruption do tur ata chamta ni ye don vela lungle nisom ni November zan khan kan naute kumthum mi chu ko thalo pumna le alua ka wangin kan mu me ulova atok zinga civil hospital casualty kan pan puya ka te chuak tu chuan OPD a naupang doctor pan pui zo ro min lo tia ni zan khwen kan boi to a kan manga angin kan man mo to a chu wanga heta local kan nia kan tia duty chuan he hi chu emergency en na mun ani ya accident te anen thina atia ke chuan chung te chu ka hria lom emergency tho kan nia doctor chuan pumna le kothalo dam doi lo chori ngot chu theimai tura kan ngai ani ka tia duty nu chuan kapu I tong ka mamoi lo emai milati rama kapi kathu soi hi ila ul mai ni chu doctor tan natna tlang lon lo cho chu har sat kan rin lo thu ka soi mai ni e ka tia duty tho chuan emergency en na ni ya doctor an buai ati bol deuh muka ka din na tang chuan doctor chu an lang renga dam lo ron kal dang anom lo awangin an phone an khoi mai maya an boy lo ti ka horeng sia ma se duty nu chuan hoipo min hoi du to lova nurse duty tur lo thleng thar te hria tur chuan civil hospital a mangangin kan tlan lu ta doctor an buai ti chuan lamin ka min pe du lova so doctor chu an buai top si lova ma se kan ho mai ange tin kan ho ta ni thok tu then khathi chu sarkar na thok
ban mai thei lo ti an in hriat awangin dor nom vak lo chi chu an lo om nge ani don hi sang te a khawl hring angai nom thine ole zanin tlai tan chuan khati zong kha kan ngai thlak thei chu lo ni le phot sela thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soi thar le